bai ule voin hi February ni sang ni som ni porokani hei Zing ni chhuah Aṭanga tlai lam thleng ko awmdan tlang pui han thlir tu kang o hei tu nang kum thar tir khuala vo lai si na thal deuh lai si a hianin ni chhuak hi a mawi dang lam em em a heng ni chhuak mawi dang lam em em mai hi kan an thlir thuk phon ani hei tunah hian Zing dar nga lem nit som li pani ni a hei ni chhuak turanin tin tu vel mek ani hei aizawl chhuah lam atangin ti hian khawchak lampang kan thlir mek ani chhuahna bul kan thlir mek a zo khawsang zone bul deuh hretah hei ni chhuak turanin tin tu mek a chhum te zin na sa awangin chhum ni chhuak hi kan hmu thei kher lo mai thei a mahse a mawi dang lam em em ani kan nunah hrim hrim hianin hei chhum harsatna na sak tak hi tawk mai la kan nun hian mawina chhuh te ni tih heng te in a en tir ani kan nuna mawina dal tu hi harsatna kan tawh hrang hrang te in kan nuna mawina awm te hi kan dal tir tur ani lo a tin keimah nia thatna awm te pawh hi harsatna maw thlemna emaw thil hrang hrang hianin kan in dal tir tur ani hek lo ani mawi takin midang tan kan chen pui te tan hring mi te tan kan lan tir thin tur ani a kan nun tha theuh kan nun a mawi lai theuh hi mi te kan hmu tir thin ani phut chuanin khawvelah hianin hriam tur hi awm lo ni hei ni chuak tur sen phut mai a mawi dang lam khawp mai a hianin an thim deuh ruai a ni awm lo na lampang a chu chuan ni phen a awm ani vang ni a hei zawl khawpui pawh hei zawl khawpui pawh niin a rawn chun tan deuh sur sur mahse direct sunlight ang khawp em lo a chuan electric eng ala lang thliah thli bawk ani hi hei tunah hian dar nga lem nit som nga ani a Indian Standard Time ani a hei ni hi a chhuak tawh tih hriat a mahse chhumin a lian a sat awangin ani taka chu kan hmu thei lem lo ni hei ni chu chhuak tawh ngei ti chu hriat khawp mai hei a mawi khawp mai mawi dang lam takani hetiang ang hi hmuh zen zen tur hi awm lo ani hei aizawl chhuah lam tlang chalfil tlang te inmuti tlang te dur tlang laipui tlang te ni tuna kan tlir lai mek a kha hei Zing ni chhuak sang tawh a mahse tunah hian darup ani a Zing darup ani a ni pawh chhuak sang tawh deuh a amaw ro chu ni hi la lang chuang lo a chhumin a liah tlat ani mahse mawina dang lam takin na chhuah ke ni hring fa te tan chuan mawina chhuah an ṭulh chuang lo a ti hian mawi takin an ni tak mu lo mai la van boruak le a cheh vel zawng zawng chu mawi takin a rawn ti lang ta tho ani hi hei ni chuahna hi zo khawsang ding lampang Aṭanga hla ve fe mai a hianin tu nang February tla vela chuan ni hi chhuak a rawn ni pui leh tulh tu lang a zo khawsang chung zone ah hian a rawn let phei anga zo khawsang tlang pawng vei lampangah hianin ni chhuak hi ni pui ah chuan a rawn lang deih dawn ani
hei ni hi a chuak sang tawh a eng deuh put Thomas a eng hianin chu malaron chhun tlang zo lova hei aizawl chu ti eng io wo tawh ni hi chuan ni heti hi GSD an tia German Shepherd dog ani huizai dam tak mai ani fiam pui hi nuam ati em bawk a tiang ui hian tuna chuan tlai lam dar li lem nit somnga panga lo ni le ta hei ni pawh a tla dawn ruai tawh a tuna hian chualam kan la thlir mek a a eng owa ma se ni na chhun tawh lo ti chu a hriat ani hei zo ka pui han tlir le thawk dawn ani tlai dar nga lem nit som panga a ri tawh a hei la eng u mai a ni a tla lim tawh a mahse a la pil vek lo nge ni hei la eng u mai ni a mawi dang lam khawp mai tlai ni tlak tawh nuwa khawtlang lampang rei ek tlang chung zawn velte awmdan ani a hei a mawi khawp mai tuna chuan zan ani ta hei thla eng khawp mai a thla bial kung mai ni eng em ani mawi tak ani kan video te lo thlir sak vain kan lom hle ani kan channel hi min lo subscribe sak ve ula la subscribe lo te khan chuan a thei angin min lo share dar sak ve dawn nia kan lom e